Ole amacha in ka thon thu chiar te min lo hlut saka lo ngai thachin tu te lom thu ka she chawa ka channel hi la subscribe lo in omani chuan khongai takin min lo subscribe sakve ula injem chan dan angin ka thon thu te hi min lo share sakje turin ka ngen le bok chawani in comment te ka lo chia thina in zawai chunga khan kalom em ani ti min lo share sakle bok ula khongai takin like le comment kha min lo pek sak le zel don nia man lai hian thingtlang kho pakhata hian u nau pani rei seli le virai te chu an oma an nu upato ta khawin an in hlui to taka chuan an chenga an chung kwa chu an re thei hle a chu ba ka an nu ber chu khum betin adam lawa enkol reng ngai ani a chu chuan an kho sak chu ati har sa jual hle ani re seli le virai chu u nau in kom ngei tak mai an ni a an nu dam lo chu duwa takin an enkol thina nasa takin na an thoka an nu enkol na tur le an ei tur chu tho chuak nge an tum tlat thina an mani in ram an nei lawa wangin jam nei tu duan tak huan zau tak chu an siam hlo thina ti chuan an bu le thlai te chu a thar ve le jam nei tu chuan hleiluak takin aram ho man chu alak sak le thina ni chutianga har sa taka an nun ve sham lai chuan an khwa chuan eile bara har satna na sa tak an tok le ta zela khwa akhena wangin thlai le ei tur dang te chu a chheveka re seli te po chuan an ei tur ni sa te chu an ei zo vek to a an mang ang hle a an ngai tu angyal po in ti dan tur dang an hri si lawa ti chuan an nu dam lo tan tal ei tur an nei the nan an ram ho nei tu hne na kalin abu ip khat pu kha an vadil taringot mai ani ram nei tu du am tak chuan ol sam taka abu puk tir mai chu alo tum lo hle a re seli te u naw hne na chuan karam in ho man pu min pek thelo lain engtin nge ei tur puk te chu min na dil ngam chu ka ateu lo mai ka pelawang cheu alo titlat maya re seli chuan khongai takin min puk tir sha mai ro ei tur eng ma kan nei to lawa kanula chu achak lo tel mai bok chi a ti in ram nei tu pa hne na chuan asoya virai chuan alo soi som veli a ni e kapu i khongai na kan ngen tak me wani ei tur chu min puk tir la i ram kan ho man kan ba le ei tur kan puk chu kan ru let le nge yang chati kan thiame alo ti ve a ram nei tu chuan chu tiang maya thil ol sam chu ani hleinem in ti chal chuan kapuk ti rang chewanga ma che bu fa ip khat aya chuan rang ka chak poisa thir ip khat min pe thung tur ani chu tiang za chu min ron pe theilawani chuan in dam chungin kasal in ni tu ang ati tamau mai ani ram nei tu thu soi an sha chuan re seli le virai chu mang ang takin an hanin ena ram nei tu in athil phu chu an tan thil khir tak ani don ti shereng ma che an nu dam lovin ei tur ani lo ai chuan adu anga injem na chiam pui mai chu an du ta ani ti chuan ram nei tu chuan bu fa ip khat chu re seli te bula chuan a the pheya ajil ru chuan avanwam don em tuna chuan sal pani mel tha em le taima box chi ka nei bel don ta ani hi ti in angai tu a re seli te unaw chuan athil phut ang chu an pek thei aring lo hle ani ram nei tu hne na changa bu fai an puk nen chuan re seli te unaw chu an hota a in an thlen chuan an nu dam lo tan ei tur an siam ngala an nu chuan alungai pha an hlawa wangin ram nei tu nen anin biak rem na chu asia ta chuan an soi ringam lawa an u naw chuan aru kin ti dan tur an ngai to ta a re seli chuan virai hne na chuan kan khobula tlang sang tak chi pa khian ro phum ruk a omni in an soya ma se a omna lai chi a chu tu man an shelo thungani chu kan jong hu thei ani chuan kan leiba jong hi kan rul thei to anga kanu enkol na tur kan nei ba ka
kan chen ve mi ke mani ang boka mi har sa ve tak te hi kan champui thei do na chin ati a virai chuan a u naw nu thu soi chu a thlopin a lo phur hle a re selin ne na chuan a changu tang chu kan thei to pa kan zon chuan van ne na chuan min lo muak nge ing karing ati a ti chuan re seli le virai chuan ro phum ruk om na chu zon an tum ta a atuk jinga chuan tlang lampan chuan an kal chuak ta ani kalkonga an kal lai chuan mi an mu apiang te ne na chuan ro phum ruk om na chu an shiat le shiat lo an zo chela ma che tu man an lo shelawa ti chuan an kal zela ramwak mi papakhat hi an tok le a re seli chuan ro phum ruk om na lai ve chu asia empty azota ramwak mi chuan re seli te u naw hne na chuan chutiang thil tha chu sia ni ila mi in an shiat ve ma in kala zo vek tu ang chu in mol e mai chutiang thil te chu in zo ngai ani em ni alo ti zek maya re seli te u naw chuan be dong lovin malam an pan zela zan alo ni chuan me cher an chi a ram hnuai chi bai taka chuan an u naw chuan an in zui dat data mun pakhat an va thlen chuan ching hne rualin sakhi naute eituma an ve lai chu an va muta a re seli chuan sakhi naute chu a khongai ta hle maya virai hne na chuan sakhi naute khongai thlak tak chu ching hnia ten an ei lai chu kalo thlir mai mai theilawani kapuyangai local ro min lo zui ro ati a sakhi naute bula chuan atlan phei ngala ame cherken chuan ching hnia te chu ati thaya a hnot bo thei ta hlau maya sakhi naute chu an chan chuak ta ani re seli chuan sakhi naute lau mel tak chu a han ena lau to chu o an tlan bo vek tu e ati a virai chuan he sakhi naute hi adu om tak zet ani kan rualin kan hruai ve do na mi niang ti in re seli hne na chuan asuya re seli po chuan alo rem ti ve a hlim takin sakhi naute chu an rual chuan an hruai ve ta ani hun engemaw chen an kal le hnu chuan pitar pakhat em lian taka rangkachak tam tak phur chu an hmu a pitar chuan rangkachak poisa thir a phur chu a thlauna za hle a ma che chu ashemia lo ni in alangani rangkachak poisa thir tam tham tak leya atladar nia mai an hmu chuan virai le re seli chuan an i hle a an chara heng zong zong hi kan la vek ani chuan ro phum ruk om na chu har sa taka kan zon kher angai don lo ti na ani a kan tan chuan thil thata kha ani nge yang ma che anei tu khan a ui ve hle om si a ama la kha kanu angmaya pitar chaklo mel tak ani le ngal chu wangin kan pekir le jok turani an ti a ti chuan virai te unaw chuan rangkachak poisa an chhar zong zong chu anei tu pitar chu an pekir le ta ani re seli chuan pitar hne na chuan kapi i em phur kha apo pani karing a han ti a virai chuan alo soizom ve le ngala heng rangkachak te hi i em atanga tla kha ania kan lo chhar sak chi ani hi ati a ti chuan rangkachak poisa chu an pe a pitar chu alom hle a hlim takin anui hek hek maya re sili te unawin an en reng lai chuan thok le khata feri mel thataka alo chang tamaya sakhi naute re selin achan chu atak po chuan feri chu apan ngal vat mai boka feri chuan re sili te unaw hne na chuan lom thu asuya feri kania hei hi ka sakhi naute ka duat le ka hmanga em ani hi ching hne rualaka min chan him saka wang khan kalom ema chuba ka pitar re thei takin poisa a thlau kha in pek le du awang khan lom thu shil che u ka du ani helai hmuna hian engwanga local nge in ni min shil theim atita a re seli te unaw chuan an thil tum chu feri chu an shila re seli chuan helai ram vela hian ro phum ru kan chung ani ma che a omna lai tak chu
country si lavani ti in fairy ne na chuan asoya fairy chuan nilem le thalem lung ang tak mai engle sep sep mai chu resili le virai chu a entira an hne na chuan hei hi kathil pek tur chewani hi resili hi ni ang mai in a chakin a huai sena virai hi thla angin alang tlangin athiang hlim bokani heng thil pani hian ro phum rup in zon na tura chuan an pui thei nge yang cheu ma se hei hi shereng ula mi thalo tak ne na ro phum rup omna chu sia tirmia chu ti in a shita a virai te unaw chu nilem le thalim chu apeta ani fairy thilpe ka wang chuan resili te unaw chu an hlim hle a fairy ne na chuan lum thu an suya ti chuan resili te mu lai nge chuan fairy le sakhi chu an bo le ta a chu chuan resili le virai chu a thong na sa hle ani resili chuan fairy in apek nilem chu a han ena he thil hian engtin nge na a thu ang le ati a thu a han cham ngala nilem khongai takin ro phum ru omna kan sia the nan min puiro ati a chu thu chu a soi zo ve le chuan mak deuh mai in nilem lung ang tak chu ni tak tak angin alo langa an ma a chuan a thlok ta a resili te unaw chuan chu thil chu makha an ti hle a ni chu an zui ta ngala ni te takte chuan tlang lama chuan akal pui zela tlanga chuan puk lian tak mai alo oma chu pu kongka a chuan nilem chu a thlok luta resili le virai chuan ni chu an zui zela puk chunga chuan lava tlang kangin a phu chua leisa em chu tui ang mai in alo luang dul dul maya chu chuan virai te chu alo danga jale lama chuan lungkong ka makle danglam tak chu a oma chu kong ka chunga chuan nilem chu ading tatlat mayani virai chuan resili hne na chuan unaw nu lungkong ka hnung lama sun kan thil zon chu a ani hmel hle mai ni te takte sun hong turin min shil ni in ka sia ani ati a resili chuan ma se engtin nge he me sa tak lui hi kan kaltlang theita kang ati a virai chuan kan tum chinangi o ati a thalem chu a ena thu a cham ve ta a lung thalem he me sa tak lui hi kan kaltlang theinan khongai takin min puiro ati a vira in chu thu chu a soi zo rual rual chuan lung thalem chu leilon mo em a alo changta a an ma a chuan alo in do ta zui maya virai le resili chuan hlim takin chu le chu an zo ta ani ti chuan rale lam chu an kai theita a lungni lem lungkong ka bula om chu resili kuta chuan alo let le a virai le resili chuan lungkong ka chu an nur sona achunga thil om an mu chuan makti le hlim takin anin ena an ma a chuan rangka chak poisa le silver tam em chu alo in tiang vum thur mai ani resili te unaw chuan phur takin rangka chak poisa thir chu an ip ve ve a chuan an rut mol mola an zo fel nu chuan lungkong ka a chuan an chuaka kongka chu alo in khar le tangala an unaw chuan leilon chu zo in rale lam chu an thleng le ta a le chu an zo kai nu chuan thalem chu virai kuta chuan alo let ve le boka ti chuan rangka chak tam tak nen chuan hlim takin an hota ani an lo in tiam to angin resili le virai chuan ram nei tu hne na chuan an nei barul nan rangka chak a phut angza chu an pe a chu chuan ram nei tu chu a chong na sa hle a chu tiang za rangka chak poisa an nei the chu alo ring phamia alawani resili te unaw chuan rangka chak poisa an hon chu ei tu le damdoi thleng nan an hmanga an kho a mere theite hne na an sem le a an ma ni tan chuan an mamo za chau an da tha ani resili te unaw chevel chu ram nei tu du am tak khan alo thlir ru renga ajil ru chuan he mi te unaw hi an re thei hle kha ani chi a engtin nge poisa tam tak hi an nei thut mai le
amakin oi a har sa hle mai an hne na kalin kavadop te ang atia a thui shuai pakhat shuain rei silite u naw thu zot fia tur chuan akal ta a rei silite in an va thlen chuan jam nei tu chuan rei silite u naw chu vaudeu ti ti in rang ka chak poisa an nei dan chu azota thu dik tak min shilang cheu kale in badrut na turli mire theite hne na in sem zo zai kha engtin nge in nei thei engtia lo ho sa ta thut mai nge in ni mi ta in ru nge thil dik lo in lo ti ru reng zo ti in azot khur khura re seli chuan jam nei tu thil dik lo eng ma kan ti lawa khang poisa te kha kan mu chua liaw liawalum ti in jam nei tu chu achanga jam nei tu chuan re seli thu soi chu a oi lo mel hle a eng thil nui za thla nge mo i soi le chu tiang thil chu ka oi i ring em ni thu dik tak min shil lo chuan inu hi commando na nia atita a virai chuan kanu in ti swal eng ma anei hle nem alo ti a jam nei tu chuan chu tiang enga tan ma ka ti lo veng tu in chunga pitar mu chu vaman ro le atita a chu ve le chuan re seli chu alo tong chuak ta a ngoi lok te u rang ka chak tam takomna ro phumru komna chu kan shenge ya alu na tur cha bi po kala ne ya nia atia jam nei tu chuan re seli hne na chuan khati mai tur kha lum atira khan min shilwat mai ta che chulai muna chuan min shuai thwai ra u ti chuan inu nun na chu ka zuwa theyang atia re seli chuan min lo ngak luk ta che virai hne na kanu thata ka lo en kol turin ka va shil lo ka nge atia jam nei tu chuan ole ma se re chuang che atia ti chuan re seli chu virai bula chuan avakala zoite in a shil ruwa kanu hi khoilai emo local bo pui thwaila ilung thalem kha thukru bokla chutianga iti chuan jam nei tu hi chu kalo bum thei mayang kanilem den chau hi chuan ro phumruk omna kong ka chu an thleng thei hau lawang atia ti chuan jam nei tu chu shuain akal chuak ta ngala virai chuan re seli le jam nei tu te kal tur chu a thlir ringa a u naw nu chunga chuan thil thalo a thlengang ti a hlawin angai tu a hle ani amijik thalim chu zuin re seli chuan jam nei tu le a thui shuai chu a shuai zela ro phumru komna tlang chu an thleng ta a ma se puk chunga mi lawa lui an thlen chuan kaltlang dan tur an she talawa jam nei tu chuan re seli hne na chuan engthil nge ni ta he mei se tak lui hi engtin nge in kaltlang the min shil ngal vat ro atile ta khur khur maya re seli chuan jam nei tu hne na chuan kanilem hi chuan helai mun thleng chau hian min shuai the ani mei lui hi kaltlang tur chuan ka u naw nu lung thalem hi imamu ani atia jam nei tu chuan ani chuan ama chu kan shuai ve tur ani inu po telin atile ta a re seli chuan anni chu an tlan bo dai tu alum izong mu thei ngai lawang miswa le du am tak nang ang hi chuan he ro omna shia thi I phu ve lawani ti in jam nei tu hne na chuan asoya jam nei tu chuan ani chuan helai muna hian I thidon ti na ani chu atia re seli chu ti hlum atum tamaya chumilai tak chuan virai khan an omna chu alo thleng ve chi a tobro lung thalem chu kalo kenga lom idu chuan rona ta che ti in jam nei tu chu a awa jam nei tu chuan ama veng tu a thui shwa hne na chuan ani kha thwai ro a thalem kha min ron lak sak nge yang che atia ti chuan jam nei tu le ama veng tu chuan lunglem chu an du awangin virai chu an ta a tlang chang la ya kham sang tak mor an thlen chuan virai tan tlan le zel ngai na a talawa ading ta chut maya jam nei tu chuan tlan chia na tur I nei to lo kha jang takin ilung thalem chu min pe wat mai ro ti in virai hne na chuan asoya virai chuan kalung thalem hi idu mo ani chuan khama hian zuang thlala I nei don nia nang ang miswa takhi ro omna chu ka thlentir ngai lawang che
ti pa in a thlalim ken chu khama chuan a pai thladai maya chu chuan jam nei tu chu a ti thin jim hle a virai hne na chuan ilu lul hle mai mo ani chuan nangma hi zuang thala thalem chu min ron lak sak le nge turani ati a virai chu nam thlak atung tamaya chumilai tak chuan reisili chu alo thleng ve chi a ka u nau nu kha tinam ya chuang che ati a man mo takin an lampan chuan atlana jam nei tu thui shwa chu khama chuan anam thla a u nau nu chu a chan him ta ani ti chuan reisili ti u nau le ram nei tu chu kham ka wa chuan anin beita a jam nei tu chuan kham ka walung chu arap pial pala atlata a ma se virai kut chu alo chel mana athla du tlat lo maya keima chau chuan katlabik lawang athi a reiseli chuan kham ko wanin a u nau nu chu akut le lamin alo chel ve tlat mai boka virai chuan reisel a hla omlu tukania khongai takin ka kut thi thla jok mai ro ti in reiseli chu ashila reiseli chuan virai hne na chuan chutiang chuan katingai lawang vira nget devin min chel tlatang che katlak tir don mi alo che ania ati a asoi zo man chi ati chuan an ri em awangin athil von chu abala an tlata von maya chutia kham sang taka an tlak mek lai chuan thil mak tak alo thleng le ta a ferry in a pek ni le thalim kha an lo lang thut maya reisili te u nau chu an veng him ta ani ti chuan ram nei tu swal tak chau chu kham sang taka chuan ata thlata a reisili le virai ero chu him takin tlanga chuan an lo om le reng to maya an u nau chuan mak an ti in an hlim hle ani chumila chuan ferry mel thadeu kha an bula chuan alo lang thut maya reisel vira in u nau hian in huai sinin in hmangai ton hle mai miswalaka ro phumruk po in veng him ta ani hi chu wangin kathil pe khi in phu tak zetani ati a nilem le thalem chu lunga changin reiseli le virai kuta chuan an lo om le ta a ferry ne na lom thu an shil nu in hlim takin an hota ani reiseli te u nau chuan an khu ami har sa te chu an chan pui zela mi zong zongin an u nau chu an hmangain an ngai na ema ti chuan an dam chungin hlim takin an om ta zel ani